atan tlangval Lalnuntluanga a rawn lut chiah bawk a lo ding che. Hei phei hi chu pakhat ai tam a sawi thei ang. Kan biakin septic tank hi lo khat ta se maw? Tunge hnatlang ngei ngei tura phut chhuah awm a i rin te kha han sawi teh le. Inkhawm laia e ziah thin ho an awm a, tin mahni in aia biakin ekina engun hi an awm a, Kaleba Group Leader Ricky-a hi an President a nia. Kaleba Group Leader. Mosia Group Leader ka tih a, Mosia Group Leader hi e thin ho hi pawl an intin a, chutan President chu Ricky Vanlalhruaia, tlangval Ricky Vanlalhruaia a ni a. An assistant leader hi kan branch hruaitu tho tlangval Malsawm Tluanga a ni a, kan secretary an nei bawk a, an secretary hi tlangval Jevan a ruat a, Mosia group leader leh secretary te an ni ve ve nghal bawk a ni, an ni pathum khan hnatlang ngei ngei tur te an ni. Aw kan lawm e.